Awle nizan May ni ruk khan Lawngtlai atanga kilometer kua nine plus ah leivung tawlhin sumo a chhilh tep e kawng thlang lamah a hnawl tep tawh mihring an chhuak ngam lova tunah hian leivung ah an la tang a ni tih kha report kan han dawng a anmahni tanpuia anmahni a theih ang ang a mihring te pawh chhan chhuak turin tunah hian kan kal mek a ni a a tawp thlengin video te min lo en sak rawh u. Hei aw Pu Chhunga te Sarmuan te a hei hetah LTP Sailo aw hei tuna video la mek tu hi Vanlalkima Fanai F Vanlalkima aw hming bulah khan F a awm lo aw a tawpah a tawpah Fanai Fanai Vanlalkima a ni chu aw ai Vanlalkima Fanai aw tunah hian hei Lei min chhungah truck kha a awm lak loh tawh si a, lei min a kha a thuk enge a hnip tawh si a, a chhunga chuang te kha an chhuak ngam tawh lo, an in dai pil ang tih an hlau tawh si a maw? Chu chu anmahni va tanpui tur khanin min lo ngen a, engtinge kan tanpui dan tur hi kan la hrethiam lo va, kan kal tawp phawt a tunah hian engpawh ni sela. Kan tanpui dan tur te leh kan tih dan tur te pawh lo en zel ta ula Awini ah hian kan tlawm ngaih fang bik vang emaw kha ni lo a ruah sur a khua thim a current awm lo va a vawt em em a khua hi ruah hi sur nasa em em mai bawk a chuti chung chuan tlem in hreh awm deuh mahse kan tia tanpui ngai te tanpui tu kan nih na angin kan han pen chhuak ve dawn a ni e. Aw eng ka kuau mai aw hei tunah hian kan tlan phei mek a kan thleng dawn hnai tawh a ni e hei tunah hian pu Rualkhuma kuari kan la thleng lo deuh a. A hnung a chuang ho te khan focus la. Hei Sarbena LTP Sailo Sarmonte a aw Pu Chhunga aw hei LTP Sailo hi Branch Y leh LC Veng Kumpuan ah hian Assistant Secretary ni lai a ni a hei Pu H Lalmuanpuia Kumpuan Chairman Pu Vanlalchhunga Kawlni Kumpuan Treasurer chuan in lo la ve lawk rawh le chuanin kei hi Vanlalkima Fanai Kumpuan Committee Member Branch Executive ni lai. Executive Branch Executive Committee member ni lai. Helai chu kan tlang thei dawn tawh lo ni maw? Helai chiah pawh hi maw rawn hawr thei ri thut thei a ni tlat a. Chuvang chun lai chu tlang ngam tlat tawh lo. Aw hei ti hianin Khilai khi ni lo maw? Nge la tang. Up tih ah. An clear mek. Tunah maw? La tang vek an clear aw. Motor tlan na lai ka zawk tang ngam chin lo a ka chah lo. Motor tlan na lai zawk tak. Aw. Sil lo le. Helai hi aw. Aw ka sawi rawh le. Lei min in helai hi lo hnawh a hei. Nia. Hei. Aw helai hian lei min a lawm a helai hian kan tang rih a nih hi hei kan tang thup mai tunah hian aw hei tunah hian K_M_M_T_P road ah kan awm mek a hei kan la tang rih a nih hi helai lei a min a zaninah hian tunah hian zan dar sarih bawr vel a nia ruah sur a. Ih lei minin motor a hnawl e an ti a chu chu kawng thlang ah hnawl thla tep tawh a chu chuan hlauthawng khawp mai a mahni an chhuak ngam tawh bawk si lo va a chhan chu lei vung tawlh a nih vang khanin a lei vung khan dik tawh sia a ni dai pil ang tiin hlau tawh si a anmahni tanpui turin tunah hianin. Kan han thawk chhuak a ni a, eng motor nge a nih tih pawh kan la hre lova min lo phone a, kan chaw ei lai khan kan ahh branch hruaitu te ka han phone a, khan a rem rem kan han thawk chhuak tawp a ni. Umm umm helamah hianin hei aw ih Sir Martin-a ban lo phar sila aw Sir Martin-a Sir Hmuna helamah hianin ah driver sap aw ban phar rawh se helamah hianin ah slash slash Mahmuntea aw midang tuna lawm. Awm tawh lo. Awm tawh lo maw? Aw youtuber kha a kal tawn tih maw? Aw. Aw hei hei pakhat. Helamah hian hei aw hei aw LTP Sailo te aw. Ni hi. Hei kawng an clear chawp pah zel a JCB in kawng a lo hnawh ve zel bawk si a buaithlak khawp mai tunah hian Eusi veng branch YLA te aw motor tang tanpui turin. Kan awm chhuak a ni. Tunah hian hei ruah sur hnuaiah a chhungah kan pick up chungah kan leng vek lo va aw thil tam a hnungah te kan din a ngai a ruah sur nasa em em mai a. Lei a chhakah hian kawng an lai a kawng an lai a aw chumi bunga chu a lo tawlh thla thin a ruah suh hian. A vawt khawp mai Puma pui lo kal lawk teh. Aw hei L3 YLA L3 branch YLA L3 branch president in hei a JCB thawh chhuah pui rawp mai a aw zep zep a ni hei helai hian lei min lo tawlh kha leh a JCB in a clear leh phawt angai. Kan min dang leh rih e. Kawng kan clear phei pah zel a JCB in tunah hian aw a mihring pawh an lo la chhuak tawh an tia hei amaherawh chu eng nge thu chianga kha engmah la hriat lova a hmun kan han thleng ve hrim hrim ang e aw a hmun kan han thleng ve phawt ang a lo ngai chang se aw lo ngai chang chu hei tu ti ma aw heta LTP a aw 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 eh Ruah hei ruah sur nasa khawp mai chung lam atang chuan eh saw saw ni saw saw aw hei leivung karah khanin a ding vek tawh si a aw hei buaipui tu tam tawh khawp mai hei a tlang a nia. te bakah member te kan kal tawh nual a hei. Ni kal pawh kan hre khawp mai a motor pawh saw lam atang nen he lam saw lam tah lehlam pawh atang sawn motor lo kal kai tum motor engemaw zat a awm bawk a J C B hian hian. Hei tunah hian LCVM branch oil e ah president hovin an buaipui ni hrui zel hian a hneh kan ka ring lo khawp mai hrui zel hian a hneh dawn lo ni aw aw LCVM branch oil e aw naute tin sarkar hi LCVM branch sub committee kumpuan ah assistant secretary aw ni lai mek aw committee member ni lai bawk Bradley pa ania hi committee member ni lai bawk a ni a tihian an han ti dawn a ni a hma lampang hi chirh hi a la nasa khawp mai a hei tihian kawngkhar pawh a hawng theih loh a ni tihian an rawn kal a ni a J C B hian a hmuh sual zawh hi ka ring chiah lo deuh a ni aw a han pawp chin dawn a aw eee aw hrui zel a chat ta hmawk mai a hneh lo a ni hai deuh a la ngai a chhak lampang hi maw leivung a la sa lutuk a leivung hi a nghet bawk sia chuvang chuan hai deuh hrih la ngai a ni. A hnuk chhuak zo tlat lo mai. A pu chhunga te an branch vice president te Bradley pa te hei pu Sawma te a inpekna ropui khawp mai an fakawm tak zet a ni. Khawchhe karah Chatuaia ui fanau te kalsanin tihian an hun hlu tak mai tanpui ngai te tanpui nan an han hmang chhuak thei hi an fakawm tak zet a ni. A theih loh deuh mai thei he lamah kan senior member cc member ni lai Pu Martil te US Bank branch ULA president Benjamin a te chuan kan senior member leh branch executive ni lai Pu Vanlalkim Fanai te khawchhe hnuaiah mahni leh lo nupui fanau te kalsanin an hun hlu tak mai sengin tian tanpui ngai te tanpui turin ke an pen chhuak a an fak awm tak zet a ni he lamah. Ka rawn phone tlang thei mi lo che mai pu mai kal nen. Phone lo phone a leh hei ben sang tuna ka phone ka phone tlang thei lo. Pui chu ngaihtuah ngai ni. Dawn lo tak a ni mek a. Interview luk teh ka side a thu tu pa kha speed ro speed ro te ka speed kha a chhuak zo ta lo a He laia sumo tang aw ka ti dawn lo hi hei vanduai thlak takin helai chhak lam kawrh atanga leivung rawn tawlh thut maiin a tlan lai a rawn hnawh a hei che thei loin passenger pawh an chuang teuh mai a tunah hian passenger te erawh driver te pawh an hlim a kan in la chhuak a a motor a la chhuak turin hei kan in buatsaih mek a ni. Aw hei hi a driver ania interview tawi te kan han la lawk dawn a ni. Keini hi Kawrthinleng kal tur kan nia. Aw. Chuan in kal tan tirah khan helai velah nge ruah sur a khit atanga in lo kal atangin nge ruah sur le? Helai Lawngtlai kan rawn chhuah pump pump kan rawn thlen dawn atang khan ruah a tla tawh a. Chuan a tlak dan dawn kan rin avang khan kan rawn tlang pui zel a. A chhan chu Lawngtlai in luah ho kha ka phur thlak avangin haw thlak an tum hrim hrim avang khan Lengpuia chuan tlang theih hram chuan ka ti a. Chuan tlangpui kan tum avangin kan rawn tlan phei ta zel a. Ruah su nasa sia wiper pawh ka ti mahse a fiah lo. Chuanin Chuan maw rawh aw, lawk aw, passenger a kha engzah nge phur le? Passenger hi sawm lo. Sawm maw? Naupawm pahnih leh naupang pahnih a awm bawk. A ni leh maw? Helai vel inchherah khan thinglai i hma mi kha thil awm a kha ih lei velah khan a lo tawlh sa ve tlem a zawng. Tlem a zawng a tawlh a chu chu lui lui a rawn luan ang khan ka hmuh ta a ni. Chirh a kha tui nu luang ang khan ka hmuh avangin ka va dai ta a. Tlan tlang thei mai turah in ngai a i tlan lui ta mai a. Ka tlan lui ta a. Rinaiin a lo tuk ta a. Ka tlan lui khan a chhuak zo ta lo a motor a tawp daih ka ti lo a. Chuan ka bag a bag zawh chian a mipa ho ka chhun tur a ka hlan tir a kan ti thei tawk ah ti hian kan in hmu mai. A ni lo maw chutah chuan maw khatin tan lai khan i passenger ho ah kha engtin nge chhuak ruh i tia kawngka te kha i va hawn sak a nge nia in la awm char char a tanpuina ka in dil chauh nge Kan la awm char char tumah ka chhuak tir lo. Darkar ang zat vengin awm ang tah chu motor chungah khan. Helai chhungah hian darkar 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 thum dawn kan awm ta. Motor ah char in awm a. Motor ah char char kan awm. A ni maw. Chuan khami hnuah khan tunah hei engin pawh kan lo thleng ta a. Mahse motor atang khan in lo chhuak vek tawh ta a ni. Khati laiah khan tuten nge nia lo chan chhuak chu nge nia engtin nangmahni tuin motor atangin ei chhuak tawh ang hmiang in ti nge nia khalai kha min rawn sawi zau sak Ral lehlamah sipai ho khan an awm a, chu chu ruah a sur avangin ruah a tap leh chuan a rawn tla leh ang an tih avang khan lo kal ru kan motor ah hian hei naupang te in ni sia tih avang khan an rawn kal a, chuan in duh leh in chhuak dawn nge in awm reng dawn a him tawh thu a lei a tla tawh lo a, in thu thu kan chhuah dawn pawhin a chhuah theih mahse lei chirh te a kai ang a in thu thu ka ti a chuan ani ani chuan chhuak mai ang ruah a ta si a ka ti a ka chhuah pui hlawm ta chuan kei pawh ka kal a ka tal kha khalai kan thlen hnu kan thlai kan thlen hnu minute nga pawh ni lo tlangval in tikhan in chhuah hnu khan chirh dup a kha eng chen nge in zu dai thei a thuk hmel riau mai a in dahna zawn kha khup chen vel ami aw khup chen vel he lam side ah ni tlak na lam side ah a driver kal ngai aw le a lawm awm e hun tha tak mai min pek avangin kan lawm e tikhan hun tha tak min pek avangin kan lawm e aw aw le. Mani branch te kha chu Kan ULA president pawh hei President branch ULA president pawh a inpek lar hlawm hle mai hei. Pheikhawk hi phel ngai dawn em? Pheikhawk hi Ka va phei mai maw? A tawi a. Login lawk rawh. Rod suk thum a ngai. Tunah Hruizianin a han hnuk dawn a, a ngaihna a awm lo, a chat nghal vek a. Vaileu Siven President pawh hei a in pal a dai thuk khawp mai hei. Rod a ngai chumi pawt thuk duh chuan maw. Ti ngaihna awm lo rod lo chuan. JCB in an clear leh a kawt eng em kawt che zo ngem aw a che aw hei a vung hi tha em em mai a. Chhuak dawn e chhuak dawn e aw hei Pumapuia'n JCB lo thawh chhuah pui a L three Y leh President in rod te kan an lak tir a marawh chu rod ngai lovin awm thei dawn a ni awm awm hle mai zaninah mi tlawm ngai mi ang mawl zat hetiang kan han kal khawm a lawngtlai atanga kilometer kua bawr vel a ni a nine plus a ni a a chhakah hianin aaa i van chak ve sawma leh hunah e van chak ve tipa nen aw e kut beng tiang kut beng ang a ropui em mai umm. Ropui e Emaw Thing a nem Hei hi KMMTTP road ah Zanian thil thleng a nih hi umm a chuang ho pawh khan lo chhuak thei tawh lo va kawngkhar hi leivungin lo chhilh hman vek bawk sia an lo mang ang khawp mai amarawh chu mipui kan han thlen khawm tuk tuk hnuah aw a chhunga passenger te pawh lak chhuah an ni a. Kawr thin deng sumo a ni e Lawngtlai to kawr thin deng service sumo chuan inah kan la chhuak leh ta e fur lai chuan helai kawng hi a zawh chi tawh loh tawp a ni tiraw Zawmpa zawh chi tawh loh aw zawh chi tawh loh. Enge Mexican lampang ho tu te nge in sawi duh le? Hei zanina kan thil tawn hi kan lawm tak zet a ni. Central Uaile leh AOC Veng Branch Uaile te branch hrang hrang leh tlawmngaia helai lo kal min tanpuitu zawng zawng te leh a bik takin Pu MC Lalsangliana a JCB phal takin ti hian a hnuh chhuah nan leh kawng clear nan liau liau min hman sak a, a chungah hian lawmthu kan sawi tak meuh meuh a, Lawngtlai District Maxi Cab Association aiawhin lawmthu kan sawi ni e. Umm awm awm e. Kan haw san dawn khati zawng kha a ni e aw hei Pathian zarah tha takin kan han pawt chhuak thei a mihring pawh. An vaiin hlim dam takin an awm a ni. Mang thla vek le.